pasal tha ro liana bung li na ziak tu ram nging lova rang takhian ro liana chuan pasal tha lian chian a om zona achem ron vai chu han kun zavin achem chu avai de zoka pasal tha lian chia dul chu athler hoka arila ron po chu pur mai thing thi nokin rang takhian a dul chu han dom ma se akut chuan hupseng heklo aril ta chu aron suak truama thisan hi ana bo khat ngal veka roliana chuan rang takan nain achema vai dele zoka pasal tha lian chi alu chu athok vok mai heti lai hian to tale midang te po an om mai biklo an chena tlang in thisan hian abul ze izui vekto a kolama kulvenga om tenen an han in fin nu phei chuan mel malam an lo tlu nem man to bok nen an hek hiau khop mai chuta pasal tha sat buaya churing takaron aw chuakin siang tlang wal teu zam lek suula tuma kha dim reng suang cheu in melma in chiat vek du tu tele in lom nu in far nu te ngai po sala ruai tum tu te an ni kha tuma zualo tur tia aron aw lau ta ka chuan ama zonga in siang tlang wal ta chu an phurin chakna thar an nei bel le ta ni hian alang aleu hian an leu zaka nakin dawa chuan zol seilam pasal tha ripa an khung ta chu veng tu bik om to hek lo le tu manan lo ngai sak to si lova chu zol sei valu pa chuan mufuin anin be na huna tang chuan a pu du ta zala an mi man te chu awa chu thei ta tlat mai sole tuila kha pa ngai takin an lo pek fo awang le kutan thak zui lem lo awang khan an him damin phubalak nge tumin an in be na lam chu an ron pan phei ta tlat mai chu thil zol sei hovin an han mu chuan phur na thar nein siang tlang ho chu an tol ve tran ta tlat chu thil pasal tha sat buele zuatan an han mu chuan an naute fui chuan an aw tuara an mi man ripa an khung pasal tha sai thatale pasal tha kai ru ma chuan siang tlang wal ta chu an ron sat zok maya chu thil chuan siang tlang pasal tha pani ta thin chu ati sajak mai an ma mel matlang wal ta chu han vai thlu topin an mi man chuak ta te lam chu an panding nala roliana te ho po an lawang lain to ta nen chuan an in thlop le zak to a khatia pasal tha sat buaya le zuatan an naw te fuya an ron aw tur khan an naw te thin lunga chuan chakna thar ron pele in mel maten ma an ron son le tran don mek lai chuan an nor tom le ta zota tuna zet zong mel malam chu aladam te a in thi an tam to zok fe ome pasal tha zuata le sat buaya chuan ding tak mai hian kai ruma le sai thatalam chuan pan zela an bul hnai an vathen chuan sat buaya zok chuan top vek ro thisan aluang tam tok ta heti hian itiang o zol sei ho khan in pasal tha pani ron thangula keinin pani bok chu atop kharnan kan in malbeyang chuan kan buaina hi chinfel ni rose a han ti char chuan an pom tlang ni turani a khua ang chuan om khomin an in epta thu maile zol sei ho chu an han om khom ta ka chuan an lo tlu nem man hle ni turani atira an che fu lo bok nen mun thuma thena mun khat vel tur chi an lo dam to hi alo ni chuta mel malama tang chuan an mi man sai thatange mai khan ron changin in duang chuan ni rose keini lama tang chuan kele lom pa hi kan ron suakang arualin nge a than ve in kan ti jok don a han ti ta ka chuan pasal tha zuata chuan a than ve in ni rose ti le pen chuang ngal a han tuma ma se chu ti lai tak chuan asir lam dewa tang hian to ta chuan e khai ka pazuat fa te kanom ve reng lai a pa ten set in lang mai chuan khua kan hoingam nang le ti le in be na tura mun an zu ol lam pan chu arual ta mi mai in khap na hun po aw man lo pasal tha zuata chuan ani le to ta phim khurang che sual lo tur ti pa in tle ma han hnung tol hreta tu man silai lo lek suang cheu mi pa takin in be ni rose ati chuan an ngoi deuh thapa
chuta sat buaya chuan naupang nang hi inimo kan in ring lo lai silaya tin chunga min man tu kha i thil ti man kha i mudon khop ti le ranglu tu ka bo arwal ngal zata ma se to ta chu ti maya tuk zal thei ani tlat lo rang tak hian lo person zavin a mel ma pain ama sa fu nge tu manalu tuka achem ron vai chu achem mangin alo la pial zeva chumi pa chuana violet ve ngal zata pasal tha sai thata chem hum na lamban puam chu vun pui chat tok vel hian akak ta lak mai sai thata chu asa mai te ama ai ma arang hian to ta lama chuan a han zuang le zoka le thlen rual chuan vir zokin to ta po alo in veng kim man bik lo anung zang chu khap chen don hian a in rin thave ruak mai ma se avan nei nain alahu maniang chet ti bahla tur khopin athuk lo hlau chuta zet zong ama apasal thazi a betlat chu lo lang chuakin amit meng chu asen ram mai pasal tha sai thatan rang taka aron bo zui le zat chu nung lama pen ni hantol zokin sai thata chemin aron sa thel thuak thapek nalutuk akut lalet man to si lo ban rek chu achok sakta zok mai sai thata chuan a chem chu thau bolin akut le lam chuan a ban rek chu a hup thuaya ma se hup seng heklo akut zung tangkara tang chuan thisen aron luang chuang nguaya to ta chuan zuan thau pa hian tho ta che nei bong he thut pa a han ti kher chu sai thata chuan ana chu a thei ngil ta nemo akut velam chuan a chem chu charin to ta chu aron bole ngal popa ma se chu zong to ta tan buena thamani tolo rang tak hian a chem chu lo vai thlak sakin atlo thing thi ropa sai thatan engemo soi tuma aka aang zuang man ti chuan a chem chu avai de zoka sai thatalu bung chu apia loka chuan a lir thatol mai chutia thian pa ai na pha puilu nei lo valet reng a mu ta ka chuan kai ruma churang takhian to talama chuan a ron tlan phei ngala ma se to ta bula thlen ma chi chuan roliana chu an inkara aron tlazepin kemane no pasal tha lompa zong a ha tong a han ti chuan kai ruma po ading ve chota niang miang nangka da than nuwa che i thian pa po soka that khopang engkim hi nang ni pani wanga thleng vekani ti pa chuan roliana chu nai thutin achema vai ngal fuwa roliana po ain veng man lo thel chu ni mitruan thabik ani na chu mang tangka in alahim chau zokani ekhai pasal tha chu in ti ve ngai om sia khatiami in rin ma che tilak thin wang le kalo ni mo chan tha zo ki chan thin tin roliana chuan a han ti el zafa atumpo a hlotling na ro e mengsen room chung hian pasal tha kai room a chuan thi son ro ti pain roliana chu aron bole ngal zata na tak mai hian roliana ngong sa uai nop tum chuan a chemaron vai ngal thota roliana po lo in ring sa ani boka ranglu tu ka thu niam thutin kai ruma ke pha ding lam chu achan ve vela a chok rual ta mar mayalom le kai ruma po arak thota atlu thel zongani khokhat pasal tha ngangania achem hum lai chuan ain holding man shamani roliana chuan pasal tha tang ta chele khang te zong pasal tha tan engma thamani lo kha a han ti zeu chuan kai ruma po theilovin roliana chu a han vaile vaka akele lam chuan leirap tha thei to heklo achem vai thapeng na tak tum thel boxi chu atlu bok khup ta thlor mai chuti lai tak chuan pasal tha sat buai silai chu apuak thora zol sei ho zinga tang chuan na tur au thom aron chuang ngal zat bok chuta sat buai chu han vei thurin tanom chu tum dangin laomem ti pa chuan an mel ma ta chu amel kual ta den mai khatian pasal tha kai ruman roliana asa thela wanga leya tluk rual chi akhan zol sei valu pa fingkherek zat mai chuan roliana chu sai tluk tol mai tumin asilai chu alek zal zala sat buai chuan lo murangin chu pa chu achet khal manani atumpo a hlotling theu ther khop mai
rang takhian rolian chuan kai ruma chu hnai chil ngal zatin rein bei pui po tum to lovin kai ruma ron tho chuak le mek lu chu a thlo ta vok mai lubung chu han char le te te in zol sei ho om khom na lama chuan awa the phei khera an pasal tha ma ni se lubung ringot chu an lo ngai na lo tlang aniang an tol duala an tre deuh tur mai nge nge a chu ta rolian a vek chuan midang male mala in ma chondu in laumem tina han hoival vala chan na reng reng om tolo an pasal tha chuan vorte meu po tlangwal tuai tir ni mai oma langten olsam takin an tukzal anisia in malbe chu an chak vak lo tlang aniang mel malam ron pen chu ngam an om tak lova chuan pasal tha zuatale valupa phira chu ron in rol vatin an mel ma te chu hriam da thlaturin an hantia atlom zok an nimiawa she tak chung chuan an hriam te chu an the thlaphak phakloma valupa phira vek chuan tlangwal te hnena chuan an thuam te khom vek tur le an kut hnung khir vek tur chuan a hantia tlangwal te po thu oi takin an chezung zunga an in beina a hau takin a hun chung a rei bok nen mel maten hnung khir zo meu chuan thlaeng po adulin khowara hnai uar toa zol seilal fapa ber po angoi da to mai atira apor angot chu alo nilovaniang atlom zo ka an tranta ka chuan ameng nuai rui toa nakin dewa chuan parmoi u ro thanga ngei mai kha abula chuan ron kalin lalfapa chu chiang zeta han enin lalfapa mi hnuai hnung zok te chunga hlei ilen man chu i hmuta mo ka farnu khan a hongai reng lo chesin pasalatana adu zong inilo ti chau lo chu ilakaril ruchia apungai lova ma se nang chuan chu chu hrethiam du lovin a che thei ang berin thung rulituma itura chu tuna iseng ta ni hi a hanti fak chuan chulal fapa po chu angoi vung vunga a khap fuka ro thangarin lo tak chuan muang changa alam ron hoin nie kathiam lo vekani engkim hi ke ma wanga thleng vekani ti pa chuan poiti mel takhian akun tangai mai pasal tha te le valu pa te chuan an tlangwal te chu thi le hliam engzat nge an nia engzat in nge hliam pui tur ti te en fel tur chuan an tir ngal zunga khowar rual vel chuan an in chian theita chuan in beina chuan hne tu zok mani se an khotan le an thian ten hne na an chan theina na nun hlan tu mi somni chuang lai mai an lo om ve renga hliam pui tur po an om nok mai hliam te naw tur lo phe chu an om lo hial ome an mel malam te ro mi za som nga vel ron thok chuak zinga som nga vel chi nungdam an ni thung anin beina hau takin an chaw tlang boka mel maruang te chu nakin lama seng hoi mai ni se ti in an thian tluta tele hliam na zual te zon na tur chu an dap zunga lalmual lampanin anin zui thluaya lalmual an thlena in rem changa pianga mi tuisik tela chuaka an han in hnu chuan an har deuh huai hloma melma an man te chu lalmuala chuan da khomin an hual thup hloma chuta pasal tha sat buaya chu ron ding chuakin khuwa var to boka kanlal le mi puite han ko turin tunge vakal don cheule a han ti chuan rang takin tlangwal pani chu an tlan ngal vata khuwa atanga lang phak lo deuh chau nai te ani awangin lalle khomi pui nu nau te po karlova an lo thlenga an tlangwal ruang somni chuang lai mai lal tuala an lo mutlar pat mai an han mu chu nu nau ho tan zong tra hom lo thei po ni lo tu man khap po an khap buai du hlom lo lalle khon bolu pa te chuan pasal tha le valu pa ho chuan ro rel zungin sumi tuk chu ruang vui tur an nga bok nen lalmuala chuan a hu hova tuk chuan rel mai ni se ti in reman ruata pa ho le tlangwal hliam tuar nep deuh te chuan chet an la zunga an mel ma te chu zolbu ka da khomin tlangwal som rual velin an veng ngal zata hliam na zual te chu khon bol min in lama da lutin
rang takin bol pu chuan abuai pui zunga nula le nu ho lam te ero mit tuine na in chia pia nuai an la nia wangin che hlei thei po anom meu lo nilu aron lang de ti chuan bol pu po avir zak towa rolian ale to ta po hliam na tham an tur lo boka ei rel na lama chuan an virdun zaka tuk chuan ten pe nu chuan mu mal lo zetin an bara an bar zo fel chuan rang takin kot chua lama an khota na nun hlan te phum na tur an lai zui mupa an lai zo an vui don chuan lalpa chuan khomi pui zong hriata ti hian a han soya voina hne na kan chan theina chan hi heng kan u nau kan fa te kan khota na nun hlan tu te wang liu hi ani ti kan ria an ni hian an nun hlan lo se nang le ke hian khuati tur po kan nei to kher lovang chu wangin heng kan u nau nun chan ta te ming hi eng ti kama kan thin lunga athi to tur ani lo an mani awanga nung damala om thei chau kan ni sia naktu ka heng kan u nau kan khota na nun hlan tu te hi kan hne na chan lom na ni pa fomin ka se chal le ka vok pa in ka thai chiang tia soi zo chuan mel maruang seng hoi tur an langa bok nen an vui liam ta thuaya chonula ma chuan mi pa liam na zual deuh ti lo chu an in be na lama an liam zuta mel maruang chu phum sen ni mol hek lo le lung sa buak manga an lo lam bun na mun kham sang tak sathar khama chuan an pai thaveka atam tham e ma wangin an lu po sala ma khai lovin an pai liam thatel ta veka nitlak rual velin an zo fel thei ramani an tlangwal engemaw zat nun chan om ve bok ma se ne tu zok an ni na chuan an thin lung taka chuan lom na ape in an hlim tlanga lusun chung te pon tur dan an thiam viu mai zanria ten bar kham chuan to ta chuan roliana chu khohar in kalpuya aron soma atu tein berangen kaldon ti po an hre thiam meu lo len don chuan len na tur vekani boxi chutian in ngai tu abuai lai tak chuan an lal fapa reng liana chuan ron muin aron fin vata in leng tlem na bertura an ngai dam venga puhnu na te in lamchu an pan tlang ta hloma atuk zingkar ma taka chuan fatu hovin lalpa se chal le vok pasu ngak chu talin lalmuala chuan an rin nuai towa chuta an khon bol min chu ron vei thuakin kan mi man te sopek venge an ngai om sia an thanem phian bok nen salam hi kan phang pal hlawange tin avok pui ching kumhni lai fashing to lo thau mu mul mai chu a phe thluk tir le a an va phur tlang takem naw pang ho la chu a phing in chu rengin an bul hnai a chun an lo reverse boka tlailam zanria chum hun vela chuan an khota na nun hlan tu mi huai sen ta chuan an lo ei ve atan ti in lalle upa ho me va thok chuakin an thana chun chole sa engemaw zat chu an vada vum thura ni in sukachan velang tia chuan ruai puikil tura an in buat sai mup lain lalle a khon bol ta chu lalin chunga tang chuan ron in zui chuakin lalle kapuya an ron chuang chuaka lalpa chuan aban han pharin mi pui chu an re nga duka chuta lalpa reng chona chuan voina kan ruai kil chan chu kan hretlang veka tuna kan ruai kil ma in kan pasal thate zinga tang khan tu emo ber kha heta ron kai ula mel mate in lo ma chon dan khomi pui ten hriat kan chak em hi mo min han hril teu tunge no pui dong tur ti te po hriat a chak ome aron ti ta ka chuan pasal thate zinga kumlama upaber pasal tha zuwa ta chu an melron ta thupa chu hre thiamin ani po chulal le kapuya chuan phur tak hian akai chho ta thawa anin beidan tlang pui chu han soi zorin tlangwal te chu pol nia an in then thu te an lung sa buak siam tangkai ziale an chakna hnar ani thu te melma ten kulti chia an paltlang thu le kulveng tu te nena an in pomchil don vela an hnung lama tanga an va bei thu te a han soi zo nu chuan
atop kharnan an mi man pasal tha pani tele rolian ale to ta in ma chondan a han soi kai zat chu mi pui mi chuan sir khata lo ding dun ran mai rolian ta thian dun lam chu a hoi ngal thu mai ani pani la chu an lo zak deuh nge ni nuai lam chu an bi deuh rana valu pa ina soi zo meu chuan rolian ale to ta chu an mudan adang vek to in abik takin nula lam te chuan an ngai sang thar tariau ni ina lang chuta athu kharnan kan tlangwal dang te po an tho hlokin an chuan om tak zet zeta chuti rualin tlangwal dang ten an thik lo tura ngai la tun trumata na no pui dong om ber chu rolian ale to ta hi an ni in kashia ati chuan mi pui chuan kutan lo beng dura chuta lalpa chuan rolian ata thian dun chu lo kai sela hei kano pui na ngak renge a han ti chuan an ni pani chen mai na chang thelo chu valupa phira le pasal tha sat boya chuan ron nor fatin shemel zathian lalte om na lam chu an pan chat chata to ta chu nang upazok ti in rolian a chuan ma ruai tira to tan lal le ka puya thleng trap ti chuan anung zo ka kal rolian a chuan akal na tur chu alo en chiang lo nge ni lalnu ar pui no shuai kol zet mai chu avachir pal hlau maya ar pui la chuan ano chan chu alo ti nangang mai rolian a phuzuk chu aron lim ngal zata ani lo in ring man si lo chuan ama chi akal to ta chu avasu popa to ta tan la invent man ni talo chu apetek noka lalpa zuno ken lai chu avaben thak sakte reng ani kha mi pui chu annui dura rolian ale to ta zaklu tuk chu an mai te sen vek thei hiala lalfanu lallu ka lo ding ve wang po chu anui dir char mai ani lalpa chuan ekhaya khatirum rum ta chuan zu in kan in buala ni rekot donalom le khaile chemi adang khan thile mai te ti in afanu chu ako ta thuaya lalfanu in a thlit zo chuan lal chuan khaile tunge ron dom ma sadon cheu ti in a han lek chuaka akum lama u zok ti in rolian a chuan to ta chu a non lui tlata ani pon lalpa kutin a ngak reng ti sia in a han pana tlem han lemin rolian a chu ale ve zata lalpa zu nge a thlum tui na roe tia han faklua min lalmual lama chuan an chukle thuaya abuat sai tu lamin haruai an peifel chuan hlui sang sanga an kil thupa rolian ata thian dun po parmoi te u nau zanen chuan hlui khat kilin an thubial papa rolian ale parmoi mitchu ain tongle zau thin soitong in parmoi hi rolian ate ai zong in thlasik tum ni thum velin a u zoka mase a melan maidana chuan in rual khatlang ni mai om hian alang parmoi chuan rolian a chu amu phata tang khan amitala ngal hle ni kha maseram nuaya mi nom chen na tur an chan chu ave mai kha ani awang le akum thu hla po a aya naw pangzok ani awang chuan ngai zon ena en chu atum lem lo mase ama rolian atak po hian parmoi amu hi chuan nula dang angin ayan liam mai thei bik tlatlo tum lo deuh hian alo en non le thin siang tlang khuaten zol sei khola ka hne na an chan lom na ruai an kil nu chuan lalpa thu angin an mi man te chung thu ngai tu turin lalin lama chuan rorel tur om te chu an kim thap to lalpa reng chona ngai mai chuan heile kanin ko khom chan chu kan hrevekin oma engtin nge kan mi man te hi kan tiang le lalle khon bol te chafarel zong ni thein kan hrelo dewa pasal thale valu pa te kha enge in ngai dan eng tiang in nge an chung thu hi rel sakila tha kan ti i han soi ho don teng u a han ti dap chuan an han ngoi deuh diaka chutian ngoi deuh thiap ta ka chuan khon bol jing ami bolipa an ti mai chu muang chang a han ding chuakin a o an thian khara lalpa kan lo soi masaberange araldo na le asasea tak eng ti theini to lo maila tuman kam kan che tak si lova chuan rot na chete kalo ne yange
acha berem ti zong kan la soi ho tu ra ngai la acha ome zol sei khuatenen hian kho in then om mai ni mai la kan khokar a hlat ve dewa wang hi amoni kan in tlo po lovin thu hla eng ilo po kan in sheton lo viu maya chulam zong ka soi tum ber po ni lo tun ma atang reng in tlo po tam lo viu mai la in hir ngo na le in hu mo na kan nei ngai lova tuna an lal fa pa le amitir te che dana wangin heti hi kan ni tamai po ke zongin vau khan na na tak le in tiam kam na nget tak nen chua zalen le mai hi tha in kalo thadeu mai maya an lal fa pa berla khani chin deu mai khan ka kholai te hoin ka va bel chiang chine katia ami zia tlom chiang in chirna tak tak nen aom to ni in kasia kan khomi le sa nun chan te ka zalo na le ngai poimo lo na min ngai sak lo ula an ni ho kan ti hlum vek hian kan tlangwal te kha an ron dam le phadon lova mi mani nun chan himna na tlom le za po don lova in pe te chunga ro taka chet zong amal som hian ka ring thei lovani ahan ti char chuan alo ngai thatu lampon tha an ti tlang tho khataniang an lo bu ngau hloma chuta lalpa chu ron tong chuak vele in boli pa nge i thuak zong a fim thin te kan uparot na kha kan pom tlang ani mela chuti ani chuan nak tuk lama chua zalen mai ni se tha kan ti mayem a han ti chuan an lo bu ngata chuta khalam chu du tok ta ila kan ral thuam man te ve thung hi engtin nge niang tia a han soi hon le ta ka chuan pasal tha sat boya chuan chu zong lalpa i thu ni te se alo ti vara ma selal chuan ni mai lo ve pasal tha nangnin tha in tiang ang kha ke ni lam chuan tha kan ti zoke alo ti let vata chutiani le o silai po hei fungsom pani la yania feile thalba ka chempui tenen phei chuan a than hem phian mai sia kan khua point kan tangkai pui viu ta veang chutia kan kutain da ta ka rau chuan han soitlang talo loila kan hriat theu angin kha kanin beina khan tlangwal chuan omle tho hlok bik zong an om nge ya an mingpo soilan apoi om lo vekati kan valu pa in ngai thak dan lo thiam sela hei man kuman chat sual truma asilai a hlo atang khan silai lovin an khosareita rolian apoin amamo ve bokea kan rolian ale to ta khan pakhat ve hi changta sela fung khat kha kan pem thar tlangwal ro thanga khuan kol box sela abak fungli hi kan valu paten zolbuk riak tlangwal te zinga a hum om deuh thangin lo hum tir se ala bang panga zinga pathum hian lal in moi sela ala bang pani zong mel makhua mani se ko khat veriang ruanga silai kol lo ngot zong sapui tlang ni khuwa taknial po an buelu tuk theya kan mi man te hi hon tir le mai ni se chuan an siam hreidang te po hi hon tir vek ni se tha kati mai a tia soizo chuan nial na o ka nei an om lo boka an ro rel chu an zo der mai atuk jing tuk thuan ei khama chuan an mi man te chu vau khan na tak nen thu tiam tirin uluk takin an lal ne na thu thlen tur po an cha fak nu chuan an chu azalen ta hloma chutia be seilo tak maya chu azalen an ni tamai chu an lomin an lung te lam achia siang tlang lam hoya ke pen le to ngai lo tur chuan an in tiam mol hlom to mai ani zol seilal fa pa chuan lal le mi pui ma chuan thu tiam charin tu na tang chuan nun kong dik zo turin ke kan pen toang kan khua kan thlen huna po kapa hne na thu dik tak ka soyang kan chunga in za ngai na hi kan threng toang tin par moile achung te chunga ka thil ti zong zonga khan ngai dam kadile khatiang thil kha kadam chung hian katile to ngai lovang ati char nu chuan an kholam pan chuan an kalta nak hloma hun le ni aliama parmoi te chung kwa po to ta te then om loka chuan khotlangin in lian thapa ngai tak sakin an lua lut ve towa nula pathum ngot mai omna ani bok nen
an in po zan lama chuan thawm a thalai lai thin khop mai furpuya zowa fawang ol len nun an hmang chho tran ta ti a chuan zan kha chu ro lian ale to ta chuan an thian du na zan thum riak vela ram chua an rota ro lian na naw pa zona chu bu ma ka hruaitel an tuma chuan ti thawm chu an lal fa pa reng lian ale ro thanga chuan lo hra ru in an ron lor ve lola kan kal ve don an ron ti ngal pang mai tuna zong an lal fa pa u zok hian ro lian ate ho hi angai na in an bula chet vel nuam ati tak zet toni ni tan po lo nar ngot thu om talo chu atuk lama kot chua in nga khom ni se tin nula po rim lovin chumi zan chu in buat sainan an mang ta zoka atuk tuk chuan ei khama chuan zan thum riak fai sa nen an khoming put chan siang kung lian pui din ngir khup na mun siang pui ngopan chuan phei khai zang takin an in zui liam ta diaka beliang mun hun vela an tum mun chu thlengin tuma in phut le in tur ngai lovin an che sang hloma lalfa pa ber point heta lalfa pa an omlo ati mia maya a trul ti in a cheve bor renga buksual an zodon ruai ti a chuan an zinga upa ber ro thanga chuan rolian to tanen khan zanria me tur vadap te u a han ti chuan an ni po phur takin an in zui chuak ta thuaya thui vaklo an kal nu chuan in then sangin rolian a chuan zong rual atong ta hlau mai kap tamai lo chuan to na omna lama chuan a ngop pheya revaklova to ta omna lama tang chuan silaya puak ri thanga rolian a po ki sukin to ta omna lampan chuan akal phei zui ta thuaya to ta omna va thlen chuan zong rual zinga alian deuh ber hi kapin buk lampan atum me kaloni a han then khar ria chuan to ta po ding tatin roliana mu chuan nui varina lo ngaka roliana chuan khoi keman kalo akange ti in apo bahlat nola buk lampanin an kir le a buk an thlen chuan an lo lom thiam kher mai lalfa pa reng liana chuan pazon local ro kan pani inin puanga teng ati chuan pazon a po phur takin a tho thara karlova an pu zo ta thuaya zong sa hring zong eya hardeu thina wangin ati thalai chau an chuma asadang zong chu an repa ako chung velero an pai vek thung atuk lama chun rolian ale lalfa pa in kopin to tale ro thanga anin kopa mual ran ve tuam turin an kal rang ta thuaya sangal china lo chuan thal thalo photha an titlang boka sate naw deuh niak chu amel po an mel chin lo nakin de wa chuan rolian ate chuan sangal nu thar zet mai an pal chuak lola fim khur takin an chui zela nakin de wa chuan a in bual lai hi an vanang chinga rolian a chuan lalfa pa chu kumlama u zok ani awang chuan kap turin a hnon lui tlata lalfa pa po chuan miril ru thatak zongini ti in uluk tak chuan a hantin wanga achala tak chuan a versia mai chu sangal po chu a che zui rei theilo a keleng vuata a chat thafel chu ni der a zon na tur te siamin buk lama chuan an let le thuaya to tale ro thanga po zuk tuai ka phliamin an zuya ma se khuain tlai lama pan ta ka chuan atuk lama chui zuya tin an kirsan aloni sangal sa te chu chan zungin anin peifel chuan pa zonan eirel alo peifel vek to boknen zong sarep nen chuan puar takin zanria an bar zui thuaya zanria ten bar kham chuan vaibel te han paklat hlatin atuk lama an sajukliam chuidan turte an soizui laya buk tuala chuan mai chep luin sangal sa urpa chuan an titi bala an hlim ve dar khop mai kumina an rambo chungchang te an bu thadzia thu te an soikhom ve laya zu vain za an ngai ani chuan
hop khop chu chung tinin an thar mayan ringani chu tianga lim taka an sarep te vila hun an man lai chuan mutalo hun don ta uluk takin sarep chu an en fel zung zunga an mut san ta diaka atuk jing leilung lan rual vel chuan thovin pazona tilo midang zong chuan sahliam nu chu chuin tuk chuan bar hun zeta chuan an vanang chinga an va mu meu chuan a hliam tur lovin alo thi fel der towa zukchal em alanilo boka an pali chuan alaya bung mokin munlia an phela rittife chung chuan buk an in thlen thei ramani buk an va thlen chuan nauril tram hun zetani towa chote han bar zung zungin sa chu an chan le ngala an chan zo chuan an urle tluk tluk mai ni in liam ala nai lutuk lo bokati in roliana chu an buk chaklama chuan tei hoi mai mai tum hian asilai po keng lovin thalnen chuan ain ak chuaka muam da zet tur akal nu chuan ading lam sira hian thlakhong ri niom takhi asia ahan ngai thak chian deuh chuan eng sava emo lian ve deuh tak ani ringin ave phei them thema athil va mu chuan ati ham hai velek lek hial mai thang chua pasal tha ni tura rabi poimo tak pasal tha tam tak te thang kim theilo na chan muvan lai le rul ngan than kin zet to in beilai hi wa muwa amu nom tilu tuk chu chen mai na chang po hrelo hian a thlir va wawa anu de wa chuan har chuak thutin athal adar ba chu la in ahan kuai kul popa muvan lai jok chu ka masaka ngai ti hria in atin wang wanga akuta tang chuan thalfang chu aving chuak lara muvan lain rul ngan hnung zang vun apot hik tran mek chu angonga avathil tlang sia maya aleng deuh dor mai nge nge a chu vele rul ngan in thiar filim tum churang takapanin alu a chok zoka atak sadang zong chu pain alu chu khau pui na funin a ak maka amuvan lai ka lam churang takin apan le ngala angonga thil tlang hroyani boknen alo thi fel trap towa han khong hlum zui thuain athal fang chu apot poya ai pa chuan khungin nuivar var chungin buk lama pan ta thuaya arul ngan lule muvan lai chu akin phur takhian buk lam panin akal thau thawa ni ala liam lo deuh ti chuan buk tual thlengin a thian te chuan an lo mu thuaya rang takhian pa zona chuan ai chulo ban vatin vashitemo ram arvel ni tura ngain en masalem lo hian an zen ngota atum lo deuh hian muvan lai a phor chuak nol mai to ta chuan rang taka ban vatin heu muvan lai avalian ve lompa ti in midang te chu ahan pe chong vele thuaya pa zona chuan roliana ipchu buk banga chuan ban maya han tuma anzinga kum sir tamber ro thanga chuan roliana chu han en zavin khoimo pa zon tile ipchu ban arwal ngal zata roliana ipte pui chu han zen zavin karin angchi ti pain khau pui na fun tlat engemo hi aron la chuak nala anlo en thap lai chuan dim te hian atron na chu phelin ahan bi deka han ki ai sakin to talama chuan khale ti pain rang lu tukin athe phei thuta athe phei pa chuan afun na na la chu atladai boxi to tala chuan enge ani hemai thei hek lo le akut pani do meu hian alo dong chata chuta le rang lu tuk hian rul ti le the thla ka ruala ala tlan se chiam zui le ngal nui the tho pa hian lalfa pa chuan rul ngan lu chu han lekwa vain e khai hei zat chu kan khuain thang chua pasal tha kan nei thui done tot ek local ro ti pain to ta tlan se zuk chu ako phei vata to ta po muang cha ngaron nain rul ngan lu chu anel vak lo ti riat takhian dabo te katen te mayania aron ti hluka rul ngan lu le muvan lai kele alu chu da thain thim tak ma chuan zanri ankil ta thuaya
zanre kham chuan sa la rep thalo deuh te chu vil pain an me che hual chuan an thubial thapa sajuk ngal ru te chu do kilatan an sui pa hlom boka chutia mani thil ti lai theu buai puya an ngoi thap lai chuan pa zona chuan kau insual hi min zirtir vete tlangwal ka ni ve trep to insual thiam ve deuh to hi kanga yania mi khuwa te po kala jin ve du dona insual ka thiam lo chuan abuai thak don tlat ti in aril ruwa om ang chu zep nei lem lo hian an soi chuak phong maya rolian a po chuan animo ani chuan local role ti in me pui en phak china chuan thing tuai kiu chen vela sei hi a han hum tira ti khan min ron be role min khoi fu kha hlau hau su tu na tan chun email ma ang makin min en ro a han tia pa zona po chuan rang takin a ron boa arem dan chuan a thing tuai ken chu avai pop popa ma se chu zong che dan a thak takani ol samjet zathian rolian a chuan abum zung zunga pa zona taksarem lai lai a chuan alo beng emo alo kuk man zia ti dan turte zuan hun le person hun te thut niam hun te chu atakati pa chuan a hril dap dapa nakina zong an thian te po an ron phur thar ta ni mo thing tuai kiu chen vel chu humin arem rem chu an invite zota an rile lo thin ma se nuaman ti in engange mo mana khan hetiang hian kan lo inzir fo lo chule ti in lal fa pa ber chu atong lara than sa phul kaya an hantal me chuan an me che po adul rui to han vur belte te in an buk pia korte a chuan va in sil thuakin muturin buk chunga chuan an lut ta diaka chun zom zel tur